Tung video chuan graphic hi engting nge HD hi man thei mi lo ta ni HDR po me po hi lang mi lo ta low medium ba hi lang lo ta ni chu engting nge kan man theiang ti kha man sei do ni tung chuan masabera chuan Google kan lut photanga chu Google an lutanga chuanin Google an lutanga chuanin hemi hi enjoy cjzc dot ini ti hi in download don ni Google atangin Google in download zo nuwa kai chuan kalau download log to wang khanin all samjong in karon soi mai dona hei hin enjoy cjz in kha kan copy anga internal a tikhan chuan data khan lo kan jong don ni kan file kha com dot hei hi ta chuan file la kan lut lenga chuanin khata khan UE4 game hi kan click le don ni chuan shadow tracker lo omanga chuan shadow tracker in lut lenga chuanin save ta in lut don ni chuan chata chuanin jong tur chu chung bera roma coffee nga hen in lut lenga chuan android in lut lenga chuan ta hian page don ni page lutanga chumi chuwa in back ang chuan kan lut le don ni chuanin kan en le chin don ni file kan ti zo han chuan graphic kan lutanga ama khan frame rate eng malang lo ta ni low le medium low ang lo ba khalang lo ta ni tuna chuan high extreme te ultra te alang vecta chuan extreme le chuan balance ba kha kan da thei lo ta tuna chuan HD HDR thleng khan kan da thei ni ultra chu coming soon ani wangin HDR thleng kan da chin don ni HDR kan da chinanga frame rate extreme kan da chinanga colorful kan da chin don ni tona apply ang khop maya graphic chu chuan realistic an ti chang do thu samina angani moi tok ta ni chu wang chuan in lo ti ve chinanga HD ma se phone E3B 3 ve langa chuan in ti chu a smooth vak lawa tlemin na zo lo do thina di balance mo hianin extreme in khel don ni balance smooth smooth lo phawak chung lova a graphic hi balance HD vel hian anuam tok vel ni HDR a chon 4GB RAM ni chon HDR vel po hi pa ngai doi na zo vek don ta chuan hi phone 3GB RAM
2GB 3GB 4GB ti chho vel re mai mang thei vek ani chuan ka video hi in lo try ti chon mi lo like anga lo subscribe sakanga next video a in hole chop ko nia